technical Khawvel kan lo lom le veka cheu tun chuma chuan kumsang ni som panga ati chua Japanese horror movie munam mai I am a hero ti chu kan thlir ho le dona he movie hi zombie lampang ni in tun chuma kan zombie mu tur te hi chu zombie danglam takan ni a zombie a an chan nuwa po an damlaya an chen than thil te chu an nati chun zom ring china tuna kan zombie mu mek po hi thluak nei lo zombie ni in adam laya ati chin zuan san chuni tin adati chun zom renga zombie ani nuwa phei chuan oi omlo khopa sanga zuangin alu zong te chuan atum le chor chor thin ani he zombie mei cha ve thung hi chuan adam lain bazar nuam ati hle a zombie ani nuwa po bazar chu ala tum reng tho chuti lain zombie sud ha pakhat po chuan asana en rengin na akal te chu ala tum ve reng boka pakhat vele thung hi chuan adam lain spiderman angai sang viau ni turani maimum ang mai chuan abuk wak zot zot maya chutiang chuan zombie virus chuan kong sang sangin mishinga na athokani chutianga zombie virus arondar vak ma chu aron langa kanchang tupa Suzuki a chuan lemlo ziak molmolin ama hi manga artist assistant ani a ama ero chu hun rei tak alo be ve to chung po in hlotlin na ero ala chang thei me ulova nima sela chu ti chung chuan ala be dong du lo thung studio te tak te a chuan thok ve in a tho pui te chuan an en sang hle a chu mai ba ka in lo aman te po chu engma pek tur an ivengai lo wangin abial nu chuan a an khum reng zel bokani nima sela chung zong zong ka ra chuan a dream chu ban san ala tum chuang lova manga lar taka changdu pani chu du in a manga a aken tur silai te po chu alei thlap to nge nge ani nima sela avoi enge moza na atan a manga ja chua chu nora ni leta a changtu pa chu ane ma thu publisher te chuan an shil thin chu a hlo cham le na chuan a bial nu chu ati thin rim tak ze to a in lo atang chuan no chuak da in omna tur dang nei talo chu studio a chuan a reactor ringota chuti laya virus danglam tak Tokyo adar mek chungchang chu engma an revelavani atuk zana Suzuki a chuan abial nu ne na tangkol dongin ngai damaron dila ti chuan phur in atuka abial nu in lo chu va pan ngalin eitur tui nai takte a hon boka nima sela abial nu chuan ko a she thei reng lo maya chung lama changin a inkal dai bok nen Suzuki ti ngai na shelo chuan kongkhar onga chang chuan abi ta a chuta abial nu khoma changa muang changa tho chuak lai chu mu in chhuata chuan atla zui nok maya chutia makti taka a in ring lai chuan abial nu churon tal vak vakin rap omze chuan kongkhar lam chu arun pantamaya kongkhar po churon bo chetlangin Suzuki a chu se atum tamai a thei topin Suzuki a chu alo tangve a abial nu in chunga norlu atum lai tak chuan abial nu chuan ron se thutin van nei thlak takin kongkhar jok chu a se fu a aha ero abal pha vek nge chuta abial nu chuan ne so zeta podlutin Suzuki a chu abe chun zom zela abana ase fu tange nia alan lain vanei thlak takin aha abal to awangin ase poilem lo hlavani Suzuki a chuan thei top choin tal chu atuma chuta abial nu chu chuata thil zum lo oma tak chuan bo tluin choble chilin a thi zuitani Suzuki a chu a hlau thong hle a manmo takatlan che ngalin pona chuan hliam tuar meichia ato baka thlona tam tak a thlo swawa wangin thil diklawa omti chu a hrethiam maya thil omdan te thuta wang chuan a hlau thong hle chuta ko thlera chuan zombie atok ta chewa chung zombie te chuan mishing te chu beizelin police te nen lam chuan zombie a an lo chang vek to a manmo takatlan che ngalin mun him panatlan chia mipui mang angte chu an insul pel noi maya accident a thleng na sa hlebok vanei thlak takin Suzuki a chuan taxi a hmufu hlau maya driver lo mu hil chukai thovin meche pakhat chuan zui ve alo tumboka chuta zombie phone call mangmek chuan an mit chu ala in an en renga ma se in thing har lewatin taxi a chuan an lut ngala sudmoi tak ha po chu lo chuang ve manin an vai chuan chu mun chu an chu asan theita ni chanchin thara te chuan Tokyo khopuya thil thleng te chu an puang mol renga
chuti lai chuan Suzuki bullet thu sut moi tak ha achu zombie in alo se manawangin aron in thlak danglam chan tamaya driver la chuan engma shilo chuan a hnung lama thil chulak tumin a kutarol pheya chu vele zombie a changbek chuan abana tak alo se takmak mai ti chuan Suzuki anen in be chhun zomin driver chuan a hnung kong khar chu aron honga chu vele Suzuki a chuan tlo chuakin an himta emo ati a ma se alom na chuan rea dailo hle driver po churon in thak danglam vele chanin taxi chu achak thei angberina khalzuya Suzuki a chuan ama a thu Hiromi chu a hnung lama thut thirin driver po chuan aron beizui zela driver ber zombie a chanta ka wangin an chuan na motor chuan khaltu anei to lawa seat belt an hring fel man chia atia car chu che sol zuin vane thak takin hliam na takero an tuar lem lawa ti chuan car atang chuan chuakin an omna highway chu alo in block veka are in are tlok mayani Hiromi chuan a phone atangin virus chungchang in zia ana chu achar ngal wata chuta chuan virus chu hlo viau ma se chaklo na laya nei ve thawani ti te chu mu chuakin mun vot taka chuan a theilawani ti chu until chera tang chuan an hre chuak ta a ti chuan mun vot tak Mount Fuji lam chu pan ngalin thim thleng an kal zela cholna tur an mu ram chan masak bera chuan chola ha damin an riak ta ngalani atuk zinga Suzuki a chuan Hiromi chu en vongin a oma mu chuan angai tu ana chu akal thui man hle a chutia uluk taka en nalama chuan a konga se na nu ma chu mu thutin Hiromi chu silain atin ngala chuta Hiromi chu in soife in nausen se na nu ma mai ani thule ape machangin virus chu akai ve arin thu asoya ma se zombie a ala chan velo chan chu asya thiam bik lo thule adu phot chuan aka hlum ngal thei thu te chu ashila nima sela Suzuki a chuan chu meichia amit la em tu chu akap hlum phalta bik lovani ti chuan amanga zia achang tupa anga in ngain Hiromi chu ven hi matum ta a film khur tak chung chuan Mount Fuji lam chu pan zelin thuyan kalma chuan Hiromi omdan churon danglamin a khur ta chia maya chu vele Suzuki hlaulu tuk chuan manmo takin atlan chiat san tangal thui fe atlan nu chuan konga tu emokal mek hi avatok hlol maya chu chuan athla atimuangin chanpuina chu dil thei a in beiseya nima sela chu ami mu po chu zombie a changto lo ni in Suzuki a silai chu a chu sak thuta ti chuan a ngonga tak se sak tumin zombie chuan aron zuana chuti lai tak chuan Hiromi churun langin olsam takin zombie chu aron ti hluma maktak main zoi mel taka nek po chu na takani Suzuki a chuan Hiromi chu mishing nge zombie ani a shethiam lo hle a Hiromi chuan a chunga thada chhoin zombie ni ma se a mishing chia le thashiat na chu ala nei veka atira Suzuki a chuan kalsan mai tum zet ma se Hiromi mel poi soi lo taka mu chuan khonga yin a shwai ve ta zelani thui fe an kal nu chuan Hiromi chu a chaw to hle maya Suzuki a chuan puwa in kong pui an va po hlol maya chuta shopping cart lo mang chuan Hiromi chu nor chhun zomin Mount Fuji hnuaya khote takte chu an va thlenga an mamo tur te dap kwala thomhno dora a omlai chuan dor nei tu zombie changta chuan lo be thutin vane thak takin tu te emo hian an ron tran pui hlo maya chung an thom chuan zombie te chu ko khomin an tom him na hmuna let le wat chu an tuma Suzuki ate po chuan zui ve zelin chu hmun chu chwa san wat an tumani nima sila zombie te chu an tam mai ba ka manrua an nei thatok lo bok nen an chian chen khat te chu an chan pha ta hiala thok le khata zombie te chuan be chhun zom talovin an thom hriat na in chung lam chu an ena in chunga om te chuan zombie te ril ru chu lo la pengin ladam chua klem te chu an him thei pha ta ni chu hmun chu tom him na na an man chu ani a masabera ding chu an ho tu pa yurani in Suzuki a silai ken chu alo odru hle bok an in nga fel nuwa in chunga tang chuan zombie danglam tak tak te chu thlerin papakhat chuan chung zombie te chu andam laya until a chil chuan a hne thule zombie an ni hnuwa po chung until a chil te chuan an ril ru ala kai hruai reng thu a soyani
chu mun chu tom him na thatak ni ma se eitur an tlak cham to awangin mol ro san to a chuan vakala eitur le an mamo tur sang sang te chu lak khom an tuma chuta an leader yura chuan Suzuki silai ken chu adu thule akuta hlan chhong tur rati in Suzuki chuan chiang takin arem ti lo thu in a changa chu chuan yuria chu ati thin ur hle Hiromi chu manzuin a silai a pek lo chuan ti na ta a vo zuya ma se Hiromi chuan a zombie chakna chu mangin ama man tu chu a paitlua na takin pakhat zo kut chu a mer sak zui bok nima asela poya khoi thui ma in Suzuki a chuan alo dang vata chutia chelova omlai tak chuan amit tuam na churun tla in chuta che chuan Hiromi chu zombie ani ti an thre chuak ta hloma chu chuan dam chuak dang te chu ati hlau thong hle Yura chuan across bo manga kapin achala takafua chu chu rem changa la in midang chuan Suzuki silai chu an lo chu saka na taka kutlak zuin ten chunga Yura chuan silai chu la ka hantuma nima sela silai keng tu sangko chuan lo pe du lovin chu minia chang chuan an leader ani to tur thua soi maka silai akol boka wangin Yura chuan engthin ma ati zui ngam talovani van nei thlak takin Hiromi din mun chu a hlo thon omlem lova ti chuan an plan anga chet lak chun zom ngalin a thenin zombie te chu in chunga tangin an lo ti buaya chumi chung chuan mol lamakal tur te chu an lo che chhuak ani reilo te a mol chu va thlengin a chung chu a lo thim mup maya chu chu Yura chuan rem changa la in midang hriat lo chuan a lo kal shanga chuta karen churun engin eitur da na mun chu an va thleng phei thei ta boka an hlim hle nima sela an chitlalai lo en reng tu an nei ti chuan resi lo chutia an mamo ti an in la khom mol mol lai chuan mol alam chu aron rita chiam maya chung thil lo ti tu chu Yurani in zombie ko nana ati ani a chutia mangang taka an ommek lai chuan zombie te churun langin thom ron chua na lam chu an ron pan khom chak hle maya an tlan chua tum na lama piang maya chuan an lo om man zelani sango chuan silai ni na kapin tu ma ero chu aka fulem lova an thei ang atlan chua tumin a then chu zombie in an man mana an in chan nualani an chetlai chu security room atangin Yura chuan alo en renga mol chunga zombie te mai ba ka pon lama mi te chu ko khom belin tu ma chu dam chua ti ra tum lo hle Suzuki chuan tlan chiat na tur shilavin thomno da na chuan abiru ta ringot maya chuti lai chuan zombie zuang sanga chu posila in atlan wak maya alo tum reng thin dam chuak te tum khom na in chunga zuan kai chu atum le ta a chumi tum chuan hlotlingin in chunga tak chuan atlata ni building chunga om nu pakhat chu hoiletin athil mu chuan a thong hle a chuta chu zombie thluak nei lova chuan thatin Hiromi le nurse na bu ti lo chu zombie an chang vek to ani nurse na bu chuan walkie talkie mangin chanpuyan ngai thua soimol mola Suzuki chuan shephama se walkie talkie chu abiruk na pona a omdaya wangin a chang theilova abiruk na atanga chwa dan tur chu vaitam tak angai to to a ma se a lo chamze la wangin a chuak tak tak ngam lavani chuta dar thalanga in enin ngun takina in ngai to ata a mipa ani anga pa taka ahma a om ma chon chu tumin abiruk na atang chuan a chuak ta a chuta tu ma an lawe mo ati lain zombie pakhat chuan abana tak aron se sak ta thut maya Suzuki chuan fire extinguisher ne na lo beletin zombie chu athat thei shamani ti chuan rang takin a ban chu a han ending ngala vanei thlak takin asana ruk abun teu chuan anun na chu alo chhanhim hlau mai ti chuan walkie talkie mangin nurse na bu chu a chang leta anbula akalwa tur thu shilin parking lot lam chu apan ngala bu fai chu chuata thedarin zombie te chu an luphung maya ti chuan sango silai thlau chu charin Hiromi te omna lam chu apan le ta ni lelama nurse na bu po chuan in chunga an thi hun nga top mai chu tumbik lovin Hiromi po chung chuan in chunga changina chuka ti chuan mall garage a chuan vakalin chuta chuan Yura nen an va intok Yura chuan kar chabi phorin an pani chuan a roi ve thei thu soya nurse po chuan zui ve main atira chuan ngai that lo na nei lem lova
nima sela yura bana changa thisen ron chuak a mu chuan zombie ten an si manani ti chu she thiamin yura po chu arun in thlak danglam vele ta ngala chu vele nurse chu hiromi po chung chuan atlan chengal yura chuan an hnung loka zui zelin nurse po chu a thei to pin atlan ve zela chuta van nei thak takin Suzuki a chu ron thleng ve chein a silai nen yura chu a kap ta a aluwa takfu in a thi chiang hliani sango po chu alo ladam chuak ve a ti chuan chu mun chu chwa san tumin an lampana mi pakhat local chu an hmu a hnung loka zombie rwal chuan lo zuin kongdanga tanga kalantuma nima sela chulama changpo chuan zombie thahnem tak lo lang vele in chuana tur lama piang chu a him to lova anti ngai na shelo chuan an thei anga lo beilet ve top mai chuan tumani Suzuki a chuan a silai chu endikin silai mu po anei tam to lo hle maya hiromi la chuan a chakna ala nei let lawa wangin Suzuki a lo fui phuringot mai lo chu ti thei nei lova chu vele Suzuki a chuan a silai mangin zombie te chu a kap thanta lelam chu hoiton sekin arwalin pani te chu akap hlum zela asilai mu chu thun bel zelin chu tiang chuan midang po in an manro nei ang manga lo beilet ve chu an tumta a an lo na te chu dal cha in huai sen takin zombie te chu an beilet ve ani chuta zombie thau em mai chu aron lang hlol maya an lampana chak taka lo tlanin Suzuki a chuan alo kap ngala chuta chu zombie thau zet mai chuan Suzuki a chu delin zombie dang pakhat chuan asana bunna bok chuan a sele a thele thelova aselai chu banin asana bun lo se mek tu zombie chu avotlu thei shama ti chuan tal chuakin zombie chu akap hlum zui ta ni chutia harsa tak chunga zombie tam tak an that chung po chuan papakhat le sango te chu zombie te chuan se in an thi a chu vele Suzuki a chuan asana bun te chula thla in a thei top le tlem tak meu chwa in an chang le a ti chuan chung zombie la bang zong te chu akap hlum ta vekani chumi hnu chuan an thla amuangin an tho huai maya chu mun chu chwa san tum vatin an chwa ma che ero chuan zombie pakhat chu chung lama tangin aron tla hlol maya zombie zuang sanga khani in zombie danglam takani boga wangin Suzuki a chu azam chedir maya chuta khur zoi chung chuan aselai mu pahni la bang chu thunin zombie zuang sanga chu an lampan chuan arun zuang pheita a Suzuki a chuan lo kap fu chat ma se asa hwa ta tak akap fu lo thung ti chuan aselai mun nung ber chu uluk taka me peratuma ma se zombie zuang sanga chu atal na sat ema wangin akap fu le ta chuang lo aselai mu chu azo to awangin Suzuki a chu amang ang ta hle maya chuta chuata silai mu pakhat chu mu fu in manmo takin avabana zombie zuang sanga po chuan ronzwan ve ngalin vani thak takin Suzuki a chuan alo kap fu man hlova chumi tum chuan aluwa tak akap fu ani nima sela chuti chungpo chuan zombie chu ala thi chuang lova lunei lavaron tho chuak le in meiche pahni te lam chu abitum ta zoka chuta Suzuki chuan hiromi te lampana chaktaka zombie ron tlan mek chu asilai nen thei to palo vo in asa huwa ta tak chuan afu ta chat maya athi chiang ta hle meiche pahni te chuan ngai san mel takalo enin Suzuki a po chuan amanga zia achang tupa ang chu ni veta a in shya ta wangin a hlim hle maya ti chuan an pathumin Mount Fuji lam chu an pan chun zom le ta ni